ka tludone mokati lain dalpang gil ne na chuan min chel thin kamang an em lai te chuan min thlamuna min ti hlim thin lo be chu avoya apar chu a chuai thin kan pathian thu ero chu chatuanin a om rengang episode masa khan sushi chuan lualina takin na hliama chumi hnuwa mu chen no thlengin mu chen chuan sushi chu a hne ta a dingtian academy te chu mual pho takin an kir le ta ani kha episode tharabul tan na chuan mu chen le luali te chuan training an nei dun me kani ma se luali hi ama sushi illusion khan arel ro alati buai rengani kha illusion khan luaklan hroi tu ni tlak ani lo ti a hmu tira arel ru ati buai chun zom zelani luali chuan angai tu na chu thunun harsa ati hle an training laya mu chen be na chuan ama thil thleng te chu a hriat chhuwa tira rang takin mu chen chuan luali hian harsat na anei ti a thiam ngal wata training chu ati top ngalani luali chu arel ru ala boy hle a chan chu an hmel malian ber su gol kan te chuan heta hian aom ti an hriat to wangani he adar zau zelani chuan apu luatian sen chuan a him zok nan kana a hroi kir le nge yanga level 10 a thlen hma lo chuan an kana training chun zom zel turin ati ang chumi hnuwa luaklan hroi tu na chu akawa atla don ani mu chen chuan a thlamuna a chakle zol theinan apui zel tur thu atiam ani luaklan kai hruai anga wanga a phurit phur chu a phurpui tur thu a seibok luali chuan mu chen in chu tiang rel ru a putla ta wang chuan a ati hle a ma se mu chen chu anui suka a hmanga ema wangin mi ani chu poi ati lo ti a hril sapa chumi hnu chuan mu chen chu academy headmaster hmu turin akalta a engemo adila ma se academy hruai tu chuan angin na chu a hno saka academy hruai tu chuan tharau lam thil ti thina chu step khatte te thranglian tur ani ti le man mo lo ta wangan nor lui chiam tur anei lo ti a hril chuti chungpo chuan mu chen chu a beidong lova angen chun zom zela academy hruai tu chuan mu chen hian luali tan heng zong zong hi ativek ti a hria spiritual energy ti ma son thoi theidan tur a om thu a seita ani mu chen hian spiritual formation control konga talent thata ka neya achan chu heart eye ati heart theiani ma se a heart eye chu alang het lo wangin din hun hlom takara po he theina hi amang tangkai theilo fo thin spiritual formation spiritual array training chu in cultivate dan pa ngai nen ain ang lo hlea heart eye hi spiritual formation siam na chau manani lo an chung rila po breakthrough angai bokatia mu chen chuan academy hruai tu ina sei omzia chu a thiama chuta academy hruai tu chuan elderling si muturin a hrilta a besang academia spiritual formation master ro pui berani mu chen chu a hmu theina tur jai token a pebok ama ero chu elderling si hian mi jedang lam tak ane wangin mu chen chu film khur turin atia azirtir turata na alo pomlo chu akuta ain ngatang chuta mu chen chu elderling si zong turin achuak ta konglaka chuan sunar nen anin hmuwa mu chen chuan chuta hmu chu makati hle he sunarin spiritual formation allow training na hmunani ti a thiama mu chen chuan elderling si chu hmu adu ti a hrila ma se sunar chuan thil ol samani lo mai thei ti a hril elderling si chu ani point angai san ema wangin na sataka angen hnuwa alo zirtir thei chaw lo nia mu chen hian academy ho tu hne na tangin jet token an ya wangin sunar hne na elderling si mutura apui theingai apai sei thu a hrila sunar chon mu chen chu lingsi zirlai ni turin pui atum ta ani an thlen chuan elderling si chuan alo nar ngala mi pa zirlai atan apom lo thu alo sei ma se mu chen chu a beidong du lawa academy ho tu in apek jet token chu entira chuti chungpo chuan elderling si chuan ala du lo besang academy member ani tak lo thu a sei fia bok
academy chu spiritual formation siam na chau apuyani ti ashil zuya chu wangchon academy ho tu point a order theilo sunar chuan elderling si hian muchen chu apom theinan a them zela sunar chon muchen talent chu a talent ain aro puizok ti ashil bok muchen chu ata na mi poimo le mi thatak ani ti ashil le boka muchen hizirlaya apom lo chuan atan na athok to lawang ti asoi hialani chuti chung chuan elderling si chuan alangai saklo ni inalang chu ai chon sunar chu khoya ma chuak theilawa tan tira awawa chuti la chon muchen chuan pona alo la ngak renga ro asu reng chung point lingsi zirtir ni adu zialan tirnan a renga ni sunar chon elderling si chu voi khat ange non le a chan chu pona muchenan ala nga reng wangani atopa chuan lingsi chuan zirtir arem ti ta a sunar chu alom le muchen chuan lingsi hena a heart ai thunun dan zira du thua hril ngala lingsi chuan ati thei chu entir masatura hrilin elderling si chuan akuzung tang pakhat chawin lai hmun zongzong chu ati danglam ta veka muchen chuan chu mu chuan makati hle mit khap karlek chungin lingsi chuan art reng spiritual formation pathum asiam ta ani hengte hi formation naranan nilo formation tin hian an mani in core in nga na bulpui an nei sang vekani muchen hian formation hi ati chhe tangai dona ma se ti chatur chuan core omna ahriat masak angai ani sunar chuan muchen tan chuan tes harsalutuk ni in a hria ma se muchen chuan enga vak angai lo elderling si chuan spiritual formation spiritual array pathumte chungril ber a main core chu ti cheturin a hrila spiritual energy manga array te chu ti chhiat phal ani lo thu a hriat tir bok an core chu a bei thei attack theina chance vai thum chi a pe bok a hlo cham chuan lai hmuna tang hian a chu ngal angayang muchen chuan ti chet tumin a bei ngal mai lawa formation te chu hriat thiam tumin enfi ma support ani elderling si chuan array te chu an core ti lo chu mundanga attack lo turin alo hriat tir le a tongkam dangin soila atalen chau arin chan angai ani chuta formation sang te chuan anron bei tran ta a array chuan rang takin anron beya ma se mu chan chuan chung beina chu apum pel thei ani array masabel core po amu chuak bok ma se ti chet atum lai tak chuan array chuan aron bei le a mu chan chu an norle le ta ani tuna chuan mu chen hian a rolin array pahni ama chhon angai mu chen chuan core dik tak zongin a bei chun zom zela array masaber chu hlotling takin ati che thei ta ani revak lawa chuan a pahni na chu a bulpui ber a hria chian to awangin ati che zui le bok tuna chuan array pathum na chawa om to mu chenan a bei don lai tak chuan boina dangalo om le a mu chen chu a boi hle ati chet to array pahni chu anron lang le a anron bei zui le tuna chun mu chen din hun chu a thata vak lo ma se chu hun poi mo taka chuan mu chen chuan array masa pahni chu anin zom vek ti a hreta a bulpui tak tak po a mu chuak zui bok ran takin mu chen chuan formation chungril dik tak chu a bei ngala ti chi in test chu a pass ta ani mu chen chuan atopa chuan spiritual array tak tak pakhat chawa om ti a hre thiam ta ani adang pahni kha chu main array na asiam part chawan ni mu chenan test apal tang to awangin lingsi chuan atuk singa training an chun zom tur thu asoya training har sat zong chu ni tin alet ni in apun tur thu a hril bok mu chen chuan apoma azirtirata na apuma wangin lom thu a sei bok heti la hian a si chumi pahni mingla hriat lo te omna ain thak ta an phiaruk na scheme chu soidunin an thil ti zong hi academy competition le malam hunata na ro manani an ro mana pakhat chu besang academy ti chiat vekani film khur angai ti ero an thchiang le ati rata tanga ngelma ti chiata ti hlum ngal hi strategy thaber ni in an ngaya he khovela hin mi chak lo te chu mi chak zokin an hne fo thri miawani molong si point an thanga ke apen lut to a reilo te a besang academy po atlut ve mei donani heti la hin pakhat zok chuan demonic pillar latu kha aron langdon empty asoi zuya muchen po hi an game siama hian alu ve nge an be se ani heti la hian molong ji chu li zon tong le sinkang sing te chuan an la zui renga
an hriat lo chu midang engemaw zatin arokin an lo thlir ang ti hi ani atuk zinga chun mu chen chuan training a chun zom le ta mu chen nam hoi sunar chuan atler no pui tak chu alo fak hle chu ta ling si chuan challenge dang a pele ta spiritual array paruk ti seturin a hrilani hei level 7 cultivator pa ngai mi pakhat tan chuan ti che thelo tur thilani mu chen chuan hliam na tak tur ma se spiritual array paruk chu ti che tumin a be chun som zela revak lova atlen ro pui taka wangin mu chen chuan hlo tling takin ate chevek ani sunar chun mu chen chu alo fak zela thiamna anei mai ni lovin a thokrim hle ti a soibok elderling si po hi mu chen hason na alung oi nge yaring ti chun elderling si chuan mu chen chu test thar a pele ta chu spiritual array som ni ngotani sunar chun chu tiang test chu tu main ampal tlang thelo ni in a ria mu chen hian atum voi khatna chun a hlo cham chiang hle a lingsi chuan bansan turin ati ngal ma se sunar chuan mu chen hian a chol san ngai lowang ti alo soya mu chen chu ading le a heart eye mangin spiritual array te kor chu azong chuaka ato pa chun array som hi lai me chu hlo thling takin ati chele ta vek ani mu chen chu a chaw hle a chumi nuwa chuan lingsi chuan challenge har sa jok ala pele spiritual array som thumani ma se sunar chuan hei po hian mu chen chu ati top don lo ni in a lo ngai chung array som thum de chon non pe ma se mu chen chuan olsam takin an be na chu alo dos veka rang the information chung ril accordic tak chu a hmule ta ani array som thum se chu hun rei lo te chungin ati chele ta veka mu chen tan chun array amsa chu har sat ani to lo sunar chun atelen chu mak alo ti hlea spiritual array som thum point ati top thailo ma se mu chen chuan spiritual array som thum chong siam thei chu kumza tam tak chuang training to spiritual array master ani nge yang ti aring sunar chuan elderling si chu ani na taka chun nulala no pangle mel thatak ani thu asaya amu thei hun lo ngak turin ati ma se mu chen chuan chu aring lo atong chok atang chuan sidet upato tak ani nge yang ti angai tu a chuti lai chuan elderling si chuan mu chen hian heart eye state chu anei to ti a thiama ma se ala activate kim vek thelo ti a bok activate vek theinan mu chen hian thina khophial thlen thei har satna ma chhona ngai ani chuta chau chu heart eye state chu a thiam vekang heart eye state chu spiritual formation master spiritual array master tena formation nungreng tura an thunun tlap theina ani spiritual formation mangthin te hi an level soifia lokila mu chen ate ang spiritual formation mangthin hi level 1 atanga level 9 na thenan nia mu chen hi level 5 vel ani mek ani ti chon level 9 suwa spiritual array master an omle a chung chu the great thousand wala shiat hlo phachin an nia a chung le grand master an omle a chung chu tuna elderling si te level hi ani a chung le a chuan spiritual array ancestor an omle a anni hi cultivator pa ngai level 11 the great ruler level noi chia omte chakna nen ain thlukani a chung le a spiritual array scholar sen anti te an oma he hi asang beran nia atopa mu chen le anu in an thleng don ani din si in mu chen ta na training abot sei chu a hlom hle a ma se atul tat si ani chuti la chun mu chen chuan elderling si mel thatak mai chu a hmuwa atong zui theilo elderling si chun mu chen chu ama zui turin atia sunar chun nui chungin lingsi chu mel thale ti a soi to thua hriat non tira lingsi chuan mu chen chu spiritual array chamber pakhata a hroi ta pon lama adin lai point mu chen hian pressure na tak chu a hre thei to ani lingsi chuan ama point chu mun chu voi tlem te chau ala lu thu asaya chu chuan a hlom zia ti lang chiang hle mu chen a lu vele a thi le dam chu ama ain ngat vek don ani mu chen chun a hre thiama kong khar hong turin atia lingsi chuan kong khar chu a honga energy sak tak aron puak chuak ta a chunga chuan hoisen takin mu chen chu a pen lut ta episode of my preview toy te nei la mu chen a lu rual chuan spiritual array chak tak mai lo langin chu ama chhon don ani array a core omna hun zon chu atan har sa hle lingsi po chuan mu chen hian a hne nge ringa a chan chu achunga rin na angat to ani heti lai hen loli chu a thian nu siau nin an loin hua siau hi sawen fanu kha ani chuti rual chuan sen kang sen le
di zon tong te chu an hmel ma te an lo hual vek to awangin din hun hlom taka an om mek ani